Class ve. Kan te leh ta rawih rawih mai. Wow! Classes! The true classes! Ka duh chuang a bem tu thei an tang rei lo khawp ang. Oi awi awm loh lutuk a. A thei mai thei sin. Eng nge theih ringawt ang a. E nia tak tak a eng nge bem thluk theih lawng le tawh piang ze awm alawm le tawh. Dik chiah. A ni maw? Mi duh tak tak ang maw? Duh ang tawh an duh awm. Mi fate nei ang zawng zawng i nei ve vek a, eng nge duh lo ang che mit beng hnar ke hmui ha kut i nei ve vek. Nia ka nei vek. Hausak na chauh lo chu. Umm ti halawm ruah kan va bem ange an tlu chiang khawp ang. Bem va bem. Excuse me ladies and gentlemen ka lo ti buai lawk thei chu nge. Enge dui nei mi? Pianga ka nia David Pianga David Beckham ni loin. Enge dui nei mi? Khawi ke man? Enge i duh? Kudawm i nih? Ah, ni lo ve. Englo nia saw, ka nau ti tah sawn an awm a, ka nau pakhat zawk khua rawn sik thut a, in number hi min pe ula, a dam mai ka ring a nih chu. Na chhawk na pe rawh, ka lang. Locks! A riang vala hi in tawnah tui ang a nem duai e. Hmangaih biah chu in hlah ve dawn lawm ni. Min nui reng reng su. Min nui lo. Nui lo. Min nui mi. Nang sa. Min nui mi. Nui lo. Min nui reng reng su.